o le ngai thatu te chibai le ve kule tun thlenga ka thon thu chiar te min lo ngai hlut saka lo ngai thatu te katan hian in hlu em a lo la ngai thachun som zel tur te ka channel hi la subscribe lo in amane chuan khongai taka min lo subscribe sak ve tur te in rem chan dan anga min lo share kwa sak ve zel tur te in khongai na ka ngen le chewani man lai hian lalram house tak mai ana bullet lalrama chuan lal nu fel le ngil nei em mai heleni le apachal chuan ro anrel du na lal nu heleni chu lal nu zaidam le midang te khongai nanga tak mai ani wang chuan alal rama mitin te chuan an ngai na in an za em vekani amai ro chu lal nu heleni chuan pon lama chuan hlim mel puve reng thoma sela hun rei tak apasal ne na ani nei nuwa po fa pakhat ma ala nei lawa wang chuan shiomati in alunga chin hle a apasal adoni za chuan lal nu heleni chu ahmangai em a englai mai po chuan akianga chuan awm deuh chot reng thina fa an nei lo wanga anupui heleni lungai zia te chu asia thiam puin a thei to pin a hnem thina annu pa chuan pathia hne na chungcha in fa an nei ve theina turin ni tin an dil thina ni hun te local zelin be sei po an be sei ngam to lo nuwa chuan lal nu heleni chuan van nei thlak tak mai in no te alo pai ve ta hlo maya chu thu chu an han sia chuan lal in chunga cheng zong te le an lal rama mi pui zong te chu limna le lomna in an lo khat ta ni thlako chung zet apuma pa hnuwa chuan lal nu heleni chuan no te anei ta a lal fanu mel tha em mai chu alo ring chuak ta a ma che magdeu mai in lal fanu vun rong chu a hring dal lam hi ni in mi hring vun pa ngai ang chu aron pu ve ta tlat lo mai ani lal nu heleni chu no te a rin chua hnuwa chuan a chaw em a chaw tak chung chuan a fanu chu a han en ve zoka chumi hnu rei lo te a chuan van duai thlak tak mai in a boral zui ta ni anupui a hmangai em in a han boral san ta chu lal adoni za chuan atwar thiam lo hle a an o em fa nei ve to ma sela anupuin a boral san phale tak bok si wang chuan alung oi lovin a ril ru chu an em ani lal nu heleni boral chu lal mai ba ka chuan lal in chunga na thok tu chia hlo zong te le an lal rama mi pui zong te po chuan an tuar thiam lo em veka an lal nu ngil nei le mangai nanga tak mai chu an lo mangai hlom em awang chuan a om ta lo chu tuar thiam har an ti hlom hle ani lal nu heleni bora la changa kumzom paria da alo tin hnuwa chuan lal fanu endori po chu alo thang lian ve to hle a kong tin renga chuan anu chu aron chhun fu em veka lal fanu ngil nei le zaidam midang te mangai nanga tak mai ni in a hmel la chu suizel na tur lai om lo kop hian a tha chiang hle bokani amai ro chu lalin chunga na thok tu chia hlo ho te chuan lal fanu endori chu an lal nungil nei le zaidam em mai heleni boral ma pha chana an ngai tlata wang chuan an ngai na lo mai po ni lovin an bul na ya lal fanu endori i alo kalve te po chuan an lo in sa sen thuai zelani lal fanu medori chuan no pangte ani lai chang to in magic thil ti theina aneya ma che apa chuan man chua akhap tlata wang chuan mi te tan puinan le amamo huna te po chuan adu angin amang changam chuang lawa lal fanu medori chu mingil nei le midang te mangai nanga tak mai ani wang chuan a magic thil ti theina te po chu abul vela mi te le ramsa te chanpuinan te man thei adu em a ma che achang chuan midang te chanpuina na man tum ni ma sela
buai na le har sat na a thlen zawk chang te a ve fo thina chuan lal fanu Midori po chu a ti tim ve deuh thina ni nikhat chu thalka alo zir mek lai chuan thli lo tle in a thalmu chu thli chuan a hruai kawi tatlat maya sawa lo thlok lai mek chu a fu don ta a chu Midori chuan lo hmui in chu sawa chu chan him nge a du a apa chuan a magic man chu khapsak ma sela sawa a boral tur chu ngai ngam lovin a magic thil ti theina mang chuan thalmu chu a hruai kawi ta a ti chuan chu sawa tereuh te mai chu a chan him thei ta ni sawa a chan him the wang chuan Midori chu a hlim hle a ma se apa chuan lo hmui in magic alo man le wang chuan alo thinrim hle thunga Midori magic mang to lo turin voi enge muzat ka shil to che ni lom ni enga nge ka thu hi izom du mia lo mai ni ti in thinrim mai hian aron hau ta a Midori chuan ma se ka pa tuna khan magic mang lo ta ni ilang chuan sawa hi ka chan chuak thei don lova chin ti in alo changa apa chuan nang hi chuan engtika ma ishi thiam thei don lo chu ni hi he i magic hi kan ta na van tuai na thlen tu chau ani ti hi engtika nge mo ishi thiam ve don le ti in thinrim takin alo soi le ta buan maya chutia a soi zo nuwa chuan Midori chu apindana lu ti rin akal khum ta dai maya pon lama akal chua reng chu a phal sak talavani chutia khoyama akal chua thei tak lawa wang chuan Midori chu alunga in apa chunga chuan thinrim a kapa hian enga tinge min sha thiam du mia lo mai le o ama zo hian thilom zia hi a she thiam lo zo kani midang te chan phuina na ka magic hi ka hmangani chuan enga tinge min lo khap vetlat mai ni ti in ama chuan lung oi lo takin a phun mola hun rei tak apindana kalkhum ani nuwa chuan Midori chuan aningin athinin atwar talawa chu wangin apa sia lo hlan chuan lal in tukvera chang chuan chuak ru in pon lama alokal chuak ta daya ti chuan anlal ram chunga mun sang ate chuan aleng kwal ta vela chutia akal kwal vel na lama chuan chinghe rualin berante se tuma anlo ve shuaw lai chu muin chung beram ho te chu chinghe laka chang chuan chan chhuale nge adu ta a ti chuan a magic thil ti theina chu mang le in chinghe ho chu a umbo thei ta a beram rual te chu a chan him le thei ta ni chinghe laka changa beram rual te a chan him the wang chuan Midori chu alum ma se a be se lo tak mai in chu khwami te chuan ama chu monster anga lo ngai in an beram te e tuma an lo ngai tlat maya Midori bula chuan lo tlan khomin an ron ta chiam maya Midori chuan han silvia tumngial ma sela chu khwami te chuan athu choi chu an lo ngai thlang sak du tlat lova Midori chu tiang nen an ta luai maya chu wangin Midori chuan du thlan tur dang ha anei talawa chu khomi te laka chang chuan tlan chia in lal in lama atlan hong le ta ni mi ten an endana wang chuan Midori chuan shiomati in alungai alungai na bel cha turin lal in atlen chuan lal in a chia hlo ho te chuan lo mel mai hian an lo en le shek loma zoite te hian an phun ser sera chu Midori chuan alo mu mai bi khau lawa shiomati in alungai na chu azwa le ta hle ani lal in chunga na thok tu pakhat Mary si chu midang te anglo takin Midori chunga chuan a tha in angil nei mi ten an endana wanga Midori I shiom ti le lungai taka umlai te chuan Midori bula chuan lo kalin a thei to pin a hnem thin ani adin mun she thiam tu chun ani wang chuan Midori chuan Mary si chu angai na hle a alungai changa Mary chin a han hnem te chuan
ajil ru shi omle torlu tukte po chu alo zia pha ve deuh thin ani midura in chingnia tilaka tanga beram chan chuakin a magic alo hmang le ni ti lal chuan lo shebe in miduri chunga chuan a thin rimna azwal le ta a avoi ni na tan miduri chu shem le in a pindan chunga chuan akal khum le ta a miduri chu nasatakin a hau shep bokani apa ina din munte a shia thiam sakdu mi alo mai chu miduri chuan shia thiam harsa ti in ajil ru ana ve thei a enga tinge mo kapa hian ka magic thil ti theina ka man chua hi a phal tlat lo mai le o heng nung chat poi soi lo tak mai ten an twar zel tur hi poi ti mi alo ti na emoni don le ti in lungai takin angai tu a chuti lai chuan abula chuan meri chi kha local vele in alungai na te chu arun nem vele ta a lalfanu midori ipa hian thilenge mo zebru ka ne ni ka jin tlat mai chu ni lo che engwangin nge magic man hi a khaplat kherang ni ti in arun soita a meri sin chutia a han soita ka chuan lalfanu midori chuan khovela achung ko nei chun le a mangai ber apa chu aring lelve chanta a nikha chu apa chu lal ina changa akal chua hlan chuan meri sinen chuan in thurualin apa pindan thuruk chu an lo zong chuak ta ni chu thuruk pindan chunga an valu chuan thlarau shem tuar tam takte dar thalang bom chunga an lo om chu an va muta a meri si chuan lalfanu midori ne na chuan heng thlarau shem tuar haute chu an van khongai thlak em ve o ipa hian dak magic aman na turata na man ruatan amamo wangin heng dar thalang bom chunga hian a sheng betani hi ti in a soita a meri si chuan soizom le zelin lal chuan adak magic alo ro pui zwal deuh na turata na chung thlarau a shen be hote chu a man changkai thin thu zoin miduri in magic a man a phal ve lo chan po chu adak magic a man na tura chuan alo dal a hlo wang ani ti in miduri chu a shil le ta zelani chu thuruk pindan chunga chuan lalfanu miduri chuan ro hlu da na ni om tak mai thingrem hi a han mufu ta a abula chuan kal chawin a han hong ta a chu thingrem chunga chuan thi moi le nal chung chuang em mai hi alo oma meri si chuan lalfanu midori nena chuan chu thi chu anu in aboral do na lalfanu midori ta na anu chia ani thu zoin chu thi chuan magic thil ti the na ro pui chung chuang tak mai midang tu ma ina an nei ve reng lo chu a chunga chuan anei ni in midori chu a shilani meri si chuan soizom le zelin lalfanu midori nena chuan lalfanu midori heng thlarau saltang khongai thlak tak mai te hi chua zalen ta che chu inu ina iti turata na athil du ber ani pu kajingani ti in a han soi le ta vela chutia meri chin a han soi vele chuan lalfanu midori chuan dar thalang bom chunga thlarau saltang te chu a han en kwa le vela miril ru tha le ngil nei tak mai midang te khongai nanga em mai ani na chu lo lang le in chung thlarau saltang nia a hria te chu a khongai ta em a anni ho chu chanpui nge adu le ta a ti chuan magic thil ti theina ro pui tak mai nei tu thi chu akuta chuan lai in a han huma chutia akuta a han hum vele chuan thi le lalfanu midori taksa jang chuan thil ti theina nasa tak mai hi alo chuaka pindan chung zong chu alo eng chuak tapup mai ani ti chuan a chunga thlarau shen be ho omna dar thalang bom chu borwa ka chuan an lo thlok ka nga chu vele chuan magdeu mai hian chung dar thalang bom ho zong te chu mun khada hian an lo in bel boma chutia an in bel bom nuwa chuan
an ke dar le ta veka a chunga tharau tang hote chu lo chuakin thil eng tak maya hian an lo changa chunglama chuan an thlok chho ta ni chutia tharau saltang te atan pui thewang chuan lalfanu midori chu alom ema ma se abe se lo tak mai thil alo thleng ta a Mary si chu ngei omle rap zet mai hian ring takin arun nui chuak ta wara lalfanu midori nang hi lalfanu mole bum nuam tak mai chui lo ni hi kadu thu sam te kati puitlin theina turin nang hian min chan pui ta e ti in ti thei tak mai hian asoi ta a chu athu ria chuan lalfanu midori chu athongin athil ti tak te wang chuan ain chirin pui ati ema dar thalang bom chunga tang te tharau khungai thlak tak ni a Mary chin alo soite chu chutiang chu alo ni hau lo maya Mary chin amijik manga siam chua tharau sual hote an lo ni zo kani kumtam takal ta khan doi thiam sual tak mai Mary si chuan chung tharau sual ho asiam chua te chu lalnu heleni be nan alo mang to a lalnu heleni abe chan chu magic tree thil ti theina ro pui tak mai nei tu ani wang chu ani a chu magic tree chu lalnu heleni laka changa alak sak the ni chuan ama chuan thil ti theina ro pui chung chuang tak mai tu ma ina an ne theilo tur chu ane thei ain rin wang ani ma se lalnu heleni laka changa a magic tree alak sak the ma le lalnu heleni chu atinat ma chuan van nei thlak tak mai in lalin chulai mun chu alo thleng ve chi a Mary si chu athil ti tum laka chang chuan aron dang man ta a lal chuan Mary si laka changa anupui ahmangai em lalnu chu achan chua mai ba ka chuan Mary chin man ruwa ta na ahman te tharau chual hote chu manin dar thalang chunga a hreng bet ta ni chumi nuwa chuan doi thiam chual tak mai Mary si chu chulai hmuna tang chuan akal bo ta a ma se hun engemaw chen nuwa chuan ama chu chia hluanga in cheidang lamin lal ina chuan na aron thok ta a athil tumte ati hlotlin theina tura ta na ama mo ber ani wangin lalfanu midori chu aron bitum ngal chata ama chu in ngai na tirin arwa man na te lalfanu midori mang chuan ti puitlin atumani thil zia dik tak a han ria chuan nuwa chuan lalfanu midori chu athin rim ema I thil tumte a hlotlin theina tura ta na min mamo wang chawin ka chunga thatte ilo chua der vela ni mo ilo van te nom tak em ti in thin rim takin Mary si na chuan asoya athil tumle ruwa mante a hlotlin ta ka wang chuan Mary si ro chuan nuamati in alo hlim em thunga lalfanu midori chu bein a thi chu alak saka chumi nuwa chuan lalfanu midori chu ti hlum a han tuma ma se vani thlak tak mai in lalin chulai hmun chu aron thleng man ta hlawa lalfanu midori chu ron phenin Mary chin abe na chu ama jok chuan atwar ta a ama chuan liam na tak mai atwar pha ta thungani Mary si thangkama lalfanu midori I alo o chian awang chuan lal chu midori chunga chuan alom lo ema ma se afanu nei chun ahmangai em mai chu a thla thlam thei chuang lawa Mary si laka chang chuan chan him nge adu ani lalfanu midori chuan apa hliam na tak mai tuar chu a han boi som vata lal chuan midori hna chuan kafanu henu hi lom inu in apai lai chi a inu beya inu chunga thil thalo tak mai thlen tir tu chu henu hian inu chunga khan doi thil alo mana wangin inu khan ashin vele che khan aboral phata a chuan nangpo hian midang te anglo takin vun hring ilo nei phata bukani hi inu chunga thil thleng angkha I chunga hian a thleng ve ang ti
ka hlau em awangin ka thei to pin ka veng him thin che ni ti in a soita a chutia a soi nuwa chuan thinrim taka doi thiam Mary si chu ko kin nang hian min lo bumin ka in chunga nge hian ilo om ringa mo ka fanui hi man tangkai te ilo tum vela ni mo idwang chuan ka ti tir bik mia lawang che ti in a han soya doi thiam Mary si chuan ngei taka lo ni hua pa hian chu thu chu tu na hian ilo she chuak ve chawani mo ma se thil thleng tur zong te chu a thleng zo vek to chu ni hi ka chunga hian nang hian eng thil nge mo i ti thei to chuan ang ni i fanu hne na changa he magic thi hi kalo nei to wangin tu na chuan thil ti thei na ro pui chung chuang tak mai tu ma ne rual lo chu ka nei to ni ti in ti thei tak mai hian a han soi ta vela lal fanu mi dori chuan Mary si hne na chuan i kutai ken mek magic thi ni a i soi kha eng ang thi chia nge ni nang hian i shemia lawani mo tu na chuan eng ang thi chia nge ni i she to do na lom ati a chutia lal fanu mi dori in a han soi zo vele chuan Mary si kuta thi chu tuya lo changin boruwa ka chuan a tham ral ta dai mai ani Mary si chu a thinrim ta hle a lal fanu mi dori chu ti hlum tumin a han beile ta a ma se a hun taka lal chuan a fanu chu aron chan him le ta a lal fanu mi dori chu phenin a ma chuan a lo dinga doi thiam Mary si doi chuan ama chu lo fuin liam na tak mai a tuar le ta ni lal chuan a fanu mi dori hne na chuan a mangai zia te ama in tongka in soi chuak ngai mia lo ma sela a fanu chu a thin lung zong in a mangai ni ti le atan engpo tuar a huam zia te atak nge in aron tilang chuak ta a lal fanu Mary si hne na chuan lal fanu fel le ngil nei tak mai ania wanga ama chu a chuan thin zia te englai po a mangai zia te a soya chu tianga soi nuwa chuan a hliam tor chu anat em awangin ni kho shelovin a zui ta ni lal fanu Mary si chuan apa hliam na tak mai tua chu a han ena apa in a mangai wang le ven him adu wanga alo khwa khir thin te alo thinrim thina wang te chuan a in chirin poyati ema apa tan chuan chak taka a omangai ni ti hria in a han tho chuaka anu in atana anu chia magic thi chu a ko chuan humin ama tang chuan thil ti theina na satak mai hi alo chuaka doi thiam Mary si chu be ve a han tuma ma se doi thiam Mary si chuan alo ngai ne pin lal fanu chak lo le der tak anga alo langai renga lal fanu mi dori hne na chuan ipa bo in liam na tak mai atwar to a nang te re bo hian ka chunga hian eng thil nge mo i han ti thei chuan ang ni ti in alo deu so vela chutia Mary si a tong mek lai chuan lal fanu mi dori chuan a thia thil ti theina omhang chuan doi thiam sual tak mai Mary si chu a han bei ve ta a Mary si chu a theta rong maya lal fanu mi dori chuan dar thalang bom chunga kumkhua a chuak le thei to lo turin a sheng bet ve ta ni doi thiam sual tak mai Mary si an shen be tak nuwa chuan lal fanu mi dori le apa chuan midang tu ma lo le chuan tur an nei to lawa an lal rama chuan an pa fa chuan ro rel dunin lim tak le thlamuang takin an om ta ni lal fanu mi dori chu lalina chang chuan kal chuakin ko thler vela te chanpui ngai te a chanpui thina kudo te ne na chuan ei tur te pe in sawa le rannung dang hliam tuar a mu chang te chuan kalpel mai lovin a chanpui zel thina ni chuwang chuan an lal rama mi pui te po chuan an lal fanungil nei le ril ru tha em mai mi dori chu abun ronga wang chuan an en sangin an tri le to ngai lawa an ngai na in an mangai em vek to ni
ole atop thlenga ka thon thu chiar te in lo ngai thlak le wangin in zawai chunga lom thu ka soile e chuan lo langai thla chun zom le zel tur po in ka nge ning ka som chewa ka chanela thon thu te hi midang ten an lo ngai thlak ve zel theina turin min lo share kwa zak ve le zel tur po in khongai na ka dil le bok chewani ole tu na chuan bible chang toi te ka lo chiar le lokange thu fing te bung som ni pani chang kwa mithil phal chu mal somin a omang a chang mi re thei a pek china wangin mithil phal le ngil nei tak ril ru thatak pu chunga midang te chanpui thin tu kan ne ni chuan pathian ne na changin mal somna kan dong let vele zel don ani lalpan athu kan ti rik te mal som ro che in vain mutui mang tha le vek ule